United States ram chu sipai thuning hnoya omin an major pakhat sipai tam tak ho tu chuan competition buat sain hnenah the long wall hi an poa pakhat na lawmman chu a trapet petle poisa tam tham tak le nilar ni na lawmman an siama chu lowa an du ber pakhat thil an soi anga an ti hlotlin sak tu thu an tiam bok anin ti siak na chu television a live and thein an siama Mizo and thei turin an roman ani tel tur te chu mi som nga thlangin competitor zinga pakhat rei chu anu nen anin ti siak na lampanin kar chuan an kala rei anu chuan in hnuk dok mai turina cha ma se rei chuan anu hnenah chuan engkim a that vek tur thu le pakhat na ani ngei tur thu a hril in ti siak na hmun a thlen chuan rei chuan mi pakhat a hming Peter ti chu atonga biak anuam a pikher mai anin chibaya thatakin le ti anin hril in ti siak na altel tur zong po chu thatakin anin betona Carly kumsom pariat linghim lol po chu in ti siak na chuan tel ve tumin ain po cha ve bok reilo te a major chu alo in dana anin ti siak na a tel tur zong hnenah chin chi na aur tira anua major chuan soin dan khau tak asiama an vain bracelet a petrawa a harsalai ber tur chu finish line omlo hiani akal thui thei ber pakhat tan chi lawmman om thu soin abak zong tan lawmman om lo thu asoi an bracelet pek chuan an kalchak zong a thut theya darkar khata kilometer li achakin an kal nge tu ani bok an kal muang ani chuan warning pek zel ani tur thu hrilin second som chu in siam rem hun an pe warning hoi thum pek to nuwa lakal muang zel chu silaya ka ani tur thu major chuan soya kong nilova kal sang ho chu warning po pelova an ka ngal tu thu soi mak mele an kal na tur kong hi zol le kong tratak ania ma se han kal tak ara la chuan a om lem lo mai the ani sipai pakhat chuan silai met puakin inti siak na chu an trana an kal tranta atira chuan osam mele nuam tak ani melo me an kal tran tir chuan tu po mai chu an serious ringot game riat an kal nuwa chuan thren khat chu an ti tran Stephen apo lemin alo kalmuang shata warning a hungal rang takin ain siam rem ngala anunga Gary phek hui chu thupain asui thasok soka sipailamin warning alo pengal silaya ka tumlai takin ain siam zo man lawa akal chun jom le ngal mel sari kilometer som pakhat an kal nuwa chuan an ti dan adanglam le dewa Arthur pe chuan poisa wang chawa in ti siak na a tel ani thu asoi a trenin lo thei lo awanga an tel thu le sarkarin atira the ema wanga du thlan tu thrazo an nei lo thu te an soi bok Peter chuan mezian an trana a thian te chuan an lo dil ve bok an kal zela Carly chu ake an trana Peter chuan tangsham tu le midang puina lova ama akal angai thumte a hrila huilo te chu akal le thei ma se ake chu anat ema wangin akal thei to lo sipai chuan warning hoi thum an peya akal chuan lo awangin alua chuan an kap ngal rei chuan makti takin aina akal mon pha wangin warning adon be pha ngal an kal zela Peter jan chuak to lutuk po kal chungin azong phe nok to mai thui tak an kal le nuwa rol thar pakhat chu achila pon bor mai leya atlut topa sipai ho chuan warning an pengal atho chualo awangin an kap tum bele hala kem somdi an kal nu chuan Gary chuan tlangwal pakhat rank chu abeboya chung ko chungchang ngeyom tak a soin rank chu atitin remta
Giri chu nek abatuma Giri chuan lo bum lo reng chu na takin na tlua ahun taka atho le lo awangin sipai ho chuan kap rum ve ngal midang ho chuan reng thi chana Giri chu an puwa leilama tlangwal pakhat ek chuak chuan a ka kor potla a kalpain konga a epe a kalmon bi e awang chuan sipai chuan an lo kap rum ve le ngal bok kem somnga paruk han kan ho chuan an major po alo in lan le a zan ani thlenga kal thei ho chu alom pui thu alo soi anuwa trong kam chal tlai tak tak chuan thu a soi chun jom le nga re chu kalpa mutluin anu chu aswang to pa akalmon wangin sipai ho chuan warning an lo pe ngal Peter chuan asoi har bata ain siam rem vele ngal ma se warning voi ni adon to wang chuan dalkar thum chung in recover le nan that taka akal langai thung zanari dawa kong chokal tu alom tran tren khatan chuan kal har satak ania chokal thelo ho chu sipai ho chuan an silai chuan an kap lum mi mai le jing alo nia kilometer som ko panga lai an kal nuwa chuan an chang tlang to le inti siak zinga mi som pariat che dam chuak anom to a kilometer za pasari an thlen chuan heng chuan akero ding lam piulin akal thachun jom theilo nga chipai ho chuan warning pe in abok khop zui kong sira naw pangpani lo en reng lai chuan heng chu an kap lum ve ngal kilometer za somru pakhat an kal thenga major chuan alom pui thu alo hril le pakhat chuan atu soi lai chuan rem chang ala in tlan chu alo tum ve a ma se warning po pelovin sipai ho chuan an kap lum mi mai kilometer za somru panga an kal thlenga Peter le Ray ta chuan pakhat na an ni chuan lawmman chu an man na tu te anin hril tu na tlailam alo ni chuan ro asur tran Ray chu akal thale te to lo ma se Peter chuan lo ko in akal puya zing alo ni meu chuan kilometer zani somthum pakhat kal dia to mai thren khat chu konglaya an etop top to a atira purtaka inti seka an telpo an thengil tran kilometer zani somsari pathum an kaldin meu chuan tuma in betrape ile lui mel pu po anom to lo rol thar pakhatin ake atina le ta puina dilin sipai tank a chuan an non chowa sipai ho chuan an silain an chutla char mai tank ke chuan rol thar ke a chuan chilin kal chun jom tu om to lo sipai ho win warning an lo pe a an kap lum vele chuti rualin tlangbal pakhat a hriat na boin a thuam no a hlipa kong mi lo lama chuan atlan chuaka sipai ho chuan thla te lak sakin an kap lum vele ngal nili an kal nuwa chuan kilometer zathum somthum paruk an kal thleng ta mi paruk che dam chuak to in an chaw tlang to hle mai kilometer zali som pariat an thlen le me chuan thatho le phur mel mu tur om to lo chuti chung chuan Ray le Peter te chu an la zai lui thowa ninga an kal nuwa chuan kilometer zali somli pasari la yan kalta an phekok bun po a chitrana Ray bun lai phei chu an noi tla in phekok tel lo chuan akal chun jom le ngala mi pali chia chu om to in ngei tlang taka kalho an la tum ram rama kilometer zanga somni pakhat an thlen chuan Arthur chu chaw tranin ahnar tangin thi hello chuaka Ray le Peter chuan puin an kal ram ma se athi tho don nia a hriat wangin min kal san ro ti in nge na hoile lo chuan kal san sipain an ti lum main Arthur chu ain pinhum mal kilometer zanga somthum pani kal chen chuan khua an thenga ro surin ipoi ho chuan alo lo mu pa Peter chuan Ray chu chakjok tura adu thu soin ading ta ma se Ray chuan Peter jok chu fuiletin akal tir zela Peter molo lai chuan atnung lama chuan Ray chu athua
sipai ho chuan rei po chu an lo kap rong ve ngal ti chuan Peter chu pakhat na ni in Major chuan poisa tam tham tak le milar ani to thu a hrila mi pui ho po chuan a lo lom pui sup sup an Major chuan a thil du ber pakhat ama an lo soilok to ang chuan a soi tira ma se Peter chuan rin lo dewin sipai silai atila Major hnenah ka lum che ka du tin a hril tamai ma se thutiam ani to mi awangin an Major ngei po chuan ati lotlin angaya sipai ho chuan silai chu an pe a Peter chuan a thian pa rei aka lum le midang ho a tha to zong zong laka fubalak nan Major chu a that pe ngal